Department ang hial pawha siam kan tum a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Tin, mnf sorkar hian kan ramah eirukna nasa tak lo awm thin te, zalen taka eirukna lemhletna kan kan nuai bo theihna turin Lokayukta a din a, chu chu tunah hian a kal chho mek a, case tam tak a nei tawh a, chungte chu ti changtlung a, hei ai lian zawk a kalpui zel hi kan tum a ni tih kan sawi duh bawk a. Tin, sorkar hnathawk sorkar 2008 hnu lama sorkar hnathawkte new pension scheme a dah pawh hi mnf sorkar hian a tul angin kan en dawn dawn a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Zanin hian hetianga khawpui mipui kan inkokhawm hi a party ang chuan thil har tak a ni tawh a. Zanin hian lawmawm ka ti tak zet a ni. Pathian leh nangmahni zarah mla a thlan tin niin mla tunah hian kan mla nihna hi a la bo chiah lo deuh a, December ni 15 thleng hi kan hun a la ni a. Pathian leh nangmahni zarah mla a thlan tin niin term khat hun kan han hmang ve ta a. Ka sawi duh chu hemi hun chhung hian Kan khawtlangah pawh, mimalah pawh, pawlah pawh in rilru tihnatna te, in pawi lo sawi tawhna te, in ngaihdan ni lova he mla kan nihna khawtlang kan inenkawlna leh kan lo inchhan dan te awm a nih chuan khawngaih takin min ngaidam ro tih ka sawi duh a ni. Kan hun tawn hian a zir lo em mai a. Sorkar function hi kum hnih leh chanve awk bak kan kal si lo a, kan duh, kan tum, kan tih tur ang chi te kan ti hman tam lo a ni tih kan sawi duh a, chungah pawh chuan in mi hriatthiamna kan dil bawk a ni. Tin, hetianga bialtu mla nia term kan han hmang chho ve hi nangmahni avangin bial chhungah hminchhiatna te, mla chak lo, mla inngirhngawkna leh intihbuaina tur a ni lo. Politics chu keimahni chhungkua leh kan khawtlang, kan thenawm leh kan veng leh kan ram inhmasawnna tur a nih avangin tuna ka rawn kalpui ka mla hnuah hian mla 1028 inthlan dawnah min thlang tling ula mla danglam ka hmuh tir ang che u ka ti a. Vawiinni hian ka danglamna leh ka danglam lohna chu mla dangte nena ka in an lohna chu A hretu in ni sawi a ngai lo. Thil tum pakhat chiah ka nei. Mla hi ka dam chhungin ka ni dawn lo. Vawi tam tak pawh ka ni zawn kher lo ang. Mahse ka hnua mla rawn ni ve tur hi chu a hah ngawt ang tih hi ka tum a ni. QRS-a a rawn mla lai khan in la ti thin ang a. Ka dawt a mi hian he tak ka hmu a, tin helai kawng kan sawi pawh kan candidate thenkhat ten an han sawi a, he helai kawng Rengtekawn zero point atanga 132 kv road a hi Saski atangin cheng nuai 31 kan dah fel a hretu in tawh dawn lo. Chuvang chuan Pathian leh mipui zarah he biala ka tin leh chuan ka ti leh tura chu He kan Adok High Sikul hi Provincialise sorkara hlankai kan tum ang tih ka sawi duh a ni. Tin ka sawi tawh ang khan helaia grass tur pawh hi ruahman fel a ni a, in hre vek a, kan sawi ho fo va. Kan inthlang zawnga Pathian zarah term tharah February velah kan phah hman turah ngai ila a tha in ka ring a ni. Tin, kan khuain Rengtekawnin vote pawh saiah kan rawn lai chhuak a. Hetlaiah hian chem lui a rawn awm a, kan chem lui khu fur lai leh engemaw ruat tlakin a lian zel a, mihring kal kai theih lovin kan awm thin a ni. Khu lai thlang lamah khuan Awlbui lung kan tih hi in 14 vel an la awm bawk a. Chuvang chuan PWD kan hriat tir a, PWD kan hrilh a. Hlimen atanga Builum kawng kan rawn lei tlangah hi PWD kawng turin ruahmanna kan siampui a. Chutiang chuan rawn en phei zelin chem lui hi lei tha tak dawh kan tum a ni tih kan sawi duh bawk a ni. He thil ka sawina chhanah hi chu kan khua rengte kawn leh Builum ten helai tlangdung khulai thla khu kan eizawnna hmunpui ber a ni. Number one chu kan ni. Amaherawh chu Bukpui te Thingthel Hlimen tlangdung inah an district pawimawh ber Kolasib office dawr tura Serthal tlangdung an rawn kual te Bialkhawthlir tlangdung an rawn kual ngai lovin. Helai hian short cut in an rawn kal thei dawn a ni. Chu chu sorkarin kan enpui a, PWD engineer te pawh PWD kawnga la turin kan hriattir a, kan en ho tawh a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Kan kalpui ngei e. Congress sorkar kum sawm chhung khan NLUP cheng nuai khat kha an hnukim ve hman khawp. Keini hian sorkarna kan han chang a, mipui hi bum theih kan ni lo. E, Covid hri len lai khan a nih leh kan khuaah biakin a kum a kum kan khar a, sikul a kum a kum kan khar a, sorkar kal nei thei lovin kan awm rei a. Tih leh chuan March thla chhung hian hemi financial year tawp hma hian kan third phase hi kan sem leh ngei dawn a ni tih ka sawi duh. Khawp mai marawh chu khan thianten minute nga i lak bel lo vang u tiin kan lo sawi ho tawh si a, a tawp nan hei hi sawi ka duh. Mnf ka sawi dawn, mnf chu Pathian leh kan ram tan titu kan ni a, party dang te hian therhlo leh sum leh pai, mimal leh inbeihna tawngkam kau chhia an rawn hmang a ni pawn. Mnf chu Pathian leh kan ram tan titu kan ni a, i hmang ve lo vang u. Kan MPA te i chawiawn vangin kan inhmahna chu Sam 20 chang serh thenkhatin sakawr te an ring a, thenkhatin tawlai te an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming kan lam zawk ang titute kan ni. Election ah hian hmanraw tha lo te, hmanraw bawlhhlawh te hei hi tlinna a ni lo. Kan lakah Pathian a lungawi phawt chuan heng ho zawng zawng hi kan tan sa a ni mai. Kan tan bel chhunga sa a ni mai. Chuvang chuan Pathian malsawm tlakin rinawm leh taima takin dik takin huaisen takin i bei teh ang u. Vawiin zanah hian ka sawm duh chu chu Gosen te, Rengtekawn leh Newbuilum Pathian leh mipui zarah thlantin kan ni leh in ka ring. Min hrechiangtu te in ni. Ka hnathawh dan, ka bial enkawl dan. Chuvang chuan khawngaih takin he kan hnathawh chhunzawm leh tur hian min khawngaihna ka dil a, min thangtling leh nih chuan tun aia tha hian hna thawh ka tum ang a, tun ai tha hian ka inpe leh ang tih kan sawi duh a ni e, ka lawm e.